April ni somni pasari thu tak le zirti na diklo thliar thiamin mi chutiang te chu Krista tirkova in siam chopa tirko derte na thok tu mi bum mangte an si a chu amaklove setana meu po eng tirkova a in siam chop si thina thon ni korin bung som pakhat chang som pathum le som pali thu tak chu atlin to ka thu oi na zara athil ti theina chuan Isua anna nei turin rilru ati danglam saka Isua a thu tak om chuan thinlunga tharau thiang lim chen chil na ne chia le tha hriat na ti fimin rilru asiam that saka mitam tak chu tharau lam fin na tlachamin thu chu a horok ang zongin an kalpuya pathian tharau chen chil na atel lo ti hria in rilru po ati finglova thinlung po ati thiang hlim heklo thuthlung hluile thar atanga thu te la chuakin pathian thu a thu pek te le thu tiam te chu an hreviau po ani thei ma se thu tak chu tharau thiang hlimin thinlunga hriat na pe a chunglam engin rilru ati wa lo chuan tu ma lungpui chunga tlua ke som aum theilo pathian ne na inzom na siam tu chu ani si a pathian tharau ti wana tello chuan thu tak le zirti na diklo kan thlir rang theilova khovela setanan bum na le thlem na aron thlen tur laka chuan kan him theilo e nalal fapa le thim nalal pa inkara indona kharna hun kan lo hnai ta a mel ma pa bum na chuan kan rin na nei hi eng ang nge ni aron fia thui don ani setana chuan sakol mitmua thil makte ti in abum dona sakol mitmua thil mak ti tura thu a mu chung thil mak awang chuan le om te chu abum boka ma se thimna manga leipum pui hi khu turin thimna lalpa chuan athok dona thim cha taka mi te khu tum don na in pian thar tir turin lalpan athil ti theina chu alan tir don ani zirtir masa te huna tharau thiang hlim su tir na changa ama Isua khen be a chungchang an puang ang khan hele na hi tho zo ani dona thu cha chu thil ti theina ne na kal tur ani awangin nikhata mitam tak pian thar tir an ni ang chuti huna chuan khatia kan chanchin tha chu thu chowa in ne na thleng lova thil ti theina le tharau thiang hlim le nasataka rin tlat na nen alo thlen jok kha kan ti theyang Krista nen lama mi te hip tu chu tharau thiang hlim ani a ani chuan pathian thil te chu ala a misual te hena a entira Isuan ani chuan kei mi choi moyang kata ami ala anga in hena a hriat tir don si chewa ati ani